Louis hi kumsom panheu upa nin New Zealand mi ania atet lai tang to in ui har ve tak thrin ania ina te hian om hle hle theilovin pon chua phet tumang chi kha ni ti chuan ni tin mai hian pona awaleng chuaka alo ho vele mai thrin boka anei tu te hi hun fa la huan enkola anoma wangin hanwa vel na tur pon nei thkhop mai tlai a hian alo ho vele mai thuna wangin anei tu te po chuan nga ya an nei ve mai to alo pazel nu chuan awak chuak lo tial tiala tin awak chuak kha ta deuh tial tial boka kumsom pathum lo ni meu chuan a chuak thapei to meu lo pona chuak lovin veranda te chuan a bokvel mai to threina anei tu te po chuan a upatowa a tha zoi tan to ni hian ti mai threina ma se tum khat chu an khriat lovin lo chuak le dei maya a chuwa wa to ngai lo awangin alo ho thiam lo mayang ti chun hlau khop maya tlai lam deuh to taka po chuan alo ho tak mai si lo wangin an hlau thong ta le maya khwa thim nu chuan Louis po chu lo ho vele ta nge nge a changwa nganiang chuata bok thopa amu hil zui ta anei tu ten han en chen chuan a ngonga chuan le kha thilin ziak hi lo oma chuta chuan Louis hian ka ui medi thing tangka ka ta nga chan chuaka ui thata ka ni ti in ziak hi lo oma a chan chu ui nei tu ro pa chuan a hming lo sign boka Louis nei tu ta chuan ro pa chu an mi khre ni wangin an han phona thilom zian han zota chuan ro pa chuan medi kha abo dei maya ka han zon vel na po chuan ka humai si lawa ma se Louis ro chu ka muta Louis khan ka ui medi kha tampui nga in a omani ti a khian yang chu ti chuan ka zui zel tak nut maya ti chuan thingtang tam takin medi del na hmuna chuan min khoi thingta ti chuan medi chu alo ngei maya kan chan chuak ta kan chan chuan hu chuan an panhe chuan a kianga dira chuan tuite inin an vain chi avela chumi hu chuan ka in lama ko hopuya ei turte ka peya chumi wang chun alo hot lai nei kha alo hot lai na chan khria theinan kha le kha kha lo ziak nei kha ti na khil fia le zwalta chumi zan chuan tui takin Louis chu mu hila atu ka chuan ro pale medi te po chu Louis te na chuan lo lenga ro pu chuan Louis nen khan va chan chuak loida medi kha zan khoi na dam chuak po ka ring lo ti na lom zia chu khida chumi nu chuan Louis chu ina omin awak chuak le to chuang lo akha tokin medi chu enge anti khret tum diom takina vakal le zeu zeu threina Louis chu ui mai ni ma se kampui ngai tampuya an mani an pui ngai sak chu atina ve maya Louis hi mi khing mi don ta se tu ngei mi thla lo lang ha lang le